when he was ni sumni kwa sang kum sang ni sumni panga ania ko thran lam chung sang tem han sei ve la tha ga tia rong bol tu minister an tiang te kan ni lova ma ro chu ko thran hi tu ko thran mai po hi verify again ding thei se ti ke chu ka du sak ma chu wang en tem han sei ve don tila til point em lo chu mo ko thran phim phur tu te ko thran chu he tiang ani lo na kan phim phur tu ro tul ti hi hei points da chu ve nol me ya atam zok hi an lo mo ve thu to nga Facebook a te po chi dang dang na lenga ir om tak phei chu om chuang lo wa ma ro chu an sei bel zel don na chu point tam tak ei ma pon kan nei nga nang ni ponin nei yo sei sem chi chu ni chuang lo wa ma ro chu hei hon te rei lo nan tin kem heng te hi an sei lek tumina boz leadership chung changa hian ko thran hi leadership a ko thran throi tu te leadership chung changa chiam taka lo ma tu la leadership kan ti te hi zir thai tin ania kan ti chu ti rol in skill tak tak hi chu zir lawa natural khovel pian kin kan pian atanga kan nei kan pian kin thilani ti te pon an soya ai nga po chu ni se zir thiam chi te po aum thenga chu tiangin pian kin chi te po ani ang chu mi hringa zirin aum ai nga po ni se win kan soi tumber chu boss ang ani tur ani lo ti ni boss kan ti chuan business a chu kan hrianga boss chuan ro rela thua soya ati chuang lo ni manager kan tiang chi director kan tiang chi te po chu tiang deuh tho chuan ni ke ni khutlang a chuan servanthood leadership hi alar ber thina wena kan khutlang nun ni na pe to lo kan khutlang nun changkang chhowe kan tia servanthood ringot ai chuan tiang chi leadership te kan thlir hrang don te ani chuan thu hran ania ani lo chuan hemi boss ang tak kan member te han hruai ngot chu ke ni khutlang nen chuan an mil lo hle kan ni zo zia po ani lo ni chu wangin ko thana thok tu chu upalam ani chuan an thluak lamin an thok theia naupang lam ni chuan taksa lamin amo thluak le taksa in amo an thok thei ni apoi mo ber chu an ril ruput kha ani an mani in ti len nan in hai vur nan ming thalak nan emo an hlok nan emo eng amo hlok nan til nan emo ni lovin Isua Krista ko thran ani angin zawai thatlanga pathian ro puinan ani thot chuan ang leadership style po hi a thabek tura ngai la dikang ti chuan zirtirna diklo an ti hi soi view po ngai ani lo ko thana chuan zirtirna diklo chu tir ko pola pun lo ma chun na sa gale ti bu atakan bathaya chuan korin kan hat korin ate po Q&A te lo nei tir ko lo tam tam sei tur among zirtirna diklo hemi chung changa hian ko thran mo phorna hi zau em a ke ni ang episcopal ko thana ngat phei chuan pastor te mo phorna nia ani lo pon local system mang te chuan local te mo phorna nia evangelist te rongbol tu hrim kan roi do ni chuan kan ko thran nen an milem kan thurin nen an milem tiang chi te kan thu hril tu te in mukhom thinila thungai kan thril tiang chi te chuan pastor te ngei po an ti tur an tia kan doctrine ten hum halanga ya hei apoi ta ber chu ko thranin pastor kan nei kan pastor te hi kan ko thran doctrine in him hum lo tak khoi mobile school an kala kan ko thrana pastor an thok le mai thina dem chun dem omia lo tu ve te po ama lo che heian thil ni dan tu tak po chu ni lo ba ko thran hian
kan pastor tu the training center thatak mai anei thei thiu atha kan la nei thei lo ni bun nei thei hi ma chhop ni se adu ma dang sum da san u chuak na sum hi awm lo chuan ko thon pui eng ma function thei lo an ti rol rolin sum hi mi ti boy thei ber tu ania then the chuan pathian pahnih hial an tia ama ro chu pathian pahnih na chu alo ni lo ngei mai covid-19 hun lai khan kan review ome sum chu pathian ti ming putla alo ni lo sia te po kan huang sum da san u chuak kan thu soi te biagina kan sermon te kan thu soi te hi sum regon pero ti rot ani hi chuan ko khan hi ana fel tok lo hle ti na nia pek na lama phei chuan a soi tu tam tak te hi pek na chung chang soi phadin hmuna hian an ding te rengem ti hi ani anga he kan zo khotlang zim te a hi chuan pek na lam han soi chiam tur chuan kan lo la junior view po ani theia nam dang kan tlang mi te zinga po hei nam dang di wan ti do na mi ngal u nau te hi chu an sang hlom khopa kei ni zok hi pek na lama kan sang lo kan ti rol hian pek na kan ti po hi fel pai taka kan ngei to chian anga ya pek na hi tham na te ni them klon na te ni them ti te hi kan ngei to anga ya entil na pastor pakhadaron kala kan ina atong ta ya pastor ani na chuan rin na thlai chi te kan lo tu thei ome kha rin na thlai chi kan tu kha pastor kha ron kal lo ta se kan ina khan kan tu ngem ti te kha mi bai se ya ron kal chu ni mi lo ma se khati kan lo ti fo chuan abial fan te anom lo phangin ti te ei to roma ti chuan kut khum kan lo nei tir sia khan akha tham na te ni ngem khami wang khan indu sak na te om ngem thil lian tham de kan lo ti sak phei chuan ni hring ve thoman nia khami khan in ngei na om thei ni indu sak na te po om thei ni chuan sum reng chu khatia chun a fu thei lo ba ti chuan ko hran sum phei chu transparency om dur ni committee ya te an expenditure na sei huna chu tiang zat vel tiang vel kha ko hran ro re la te emo ko hran thil re dan vel kha om dur ni lo wa kho vel thil main fel fai taka thil ti chuan ko hran le ngat chuan fel fai le zualin kan pathian thu nen in mil hian kan che thin chu anga in ka thria ni chuan ko hran na sum bong tu te po an fela an von dana an mani ti thei chin le chin lo te omunga ti khan mani duties thiu hi kan tho a tha ti chuan fel fai takin kan thok tur ani paisa chung chang hi chu stick hlur tur ani paisa chung chang tam nge la bok an stick lo chuan a chung kwang zong phei chuan chung ko pakhatin sum le pai chung chang a stick lo chuan kha chung ko kha long ke chia ani a chidon nge ni chu tiangin ko hrana po sum wangin ko hran kan thang lian theia sum wang bokin kan ke thei ti hriat la tur ani hemi chung chang chuan sum lemin thian siam ro ti na lam po kha ni lowa he sum hi rong bo na tura kan siak thiang hlim to ania a vong tu pon thateu na von an hu chuan a man dan riwat lo ngei to te emo mani hlok na emo mani ming cher na kau thrana sum man lo rot riwat ang chi te emo thil dang om the ang hemi chung chang hian transparency tlang taka kan ril rual lan thani mangai na om lo atia mangai na om lo
cầu thần gan kala gan khoma gan hole ya so ni ron thenga so ni chun khom chau gan nei thia ram boi bang ke ni chu so ni chun kan in khoma kan khom zo gan hole ya kha kha cầu thần kal dan tu ani chim in khom te kal ma ila ban huna te in kom ila kan thian te kan in komanga kan thian te lungai te emo thalai tan chuan ati kui kan ting broken no heart broken ho emo enga mo kha omong chu ani lo le zirna lama ti thalo te mo enga mo lom thu sui te mo kha kha kan in mo ho nga small group angin mi panga ru sari vel kha tiang khan kan thu ho nga kan tung ta yang ho nga kan nem tur kha ani don lo mi in khoma in khom laya in chei taka kan oma kan in mel pu kan mel man lo kan la fu ka malam kan hoya kan zaya kan hoi kar me a thente po attention an ron bia then pe jon chang du lo khom lai in tong lo ti khan in khom ba na kan ho san le dei sia kau khan pakhat a loi pu kan hrelo mai do nang hian lam thlat mai a hi chu tiang na mi hring kan po lo chuan hmangai na chu om mo khop mai a ti chuan kau hran hian a din chan hi a hre tur ani a kau hran din chan chu kau hran chunga mi te en kol nan ani kau hrana membership ka ni to chuan kau hradin min en kol kha kau hran mo phorna ni a ti chuan kau hran kha thataka ka theiang to ka pui ve kha ka hna ani boka chu bangin tunanga te rar tlan na te om thei loina har san na chi hrang hrang om thei hela te hian then kha chu kan nu le kan pa te wanga mo kan pi pu te wanga mo ke mani kut koi wang tin sum le pai tam to kan nei nga kan ma mo lawang amar chu ti kan soi lai chuan then khat ero ber chet tak tak om thei a chung te chuan kau hran hi an ma mo ngoi bi ka an ma mo ti an hriat phak lo lai an ma mo ni chu tiang te ni chuan kau hran hian an ta na ngei to tur ani lo mi tutung tharat thon thu bu til go de til ti kan en chuan kan fia view mi chu wangin mangai na hi khade phat kan mangai na hi kan lan tir tur ania lalpa zambia kil huna te kan thian te kan bulmi te mo ane na in ngai in rim om tur ani biagina te po in rim tur ani ti chuan mel huat te mel ma te mo ngai lo zong te om lova khale pakhat tlang taka kan thu kan soi ho thea kan kom thei hi ko hran tan chun apoi mo em ma chu ko hran chak na tur po ani pakhat in po lawila ko hran hian sum le pa ya ho su thur ila chuan nei thil te po nga thur ila ko hran member po pu thur ila enge chan chuang chu ai chuan voinang te ya ko hran member som thum insa ni te an oma kan ni te khian kan faka mani te kan biak thei chuan kan kom thei chuan alom om bio do na ni chu lo thing zo po ani sual om to lo ko hran sual om to lo ti hi hemi an soi tum tak chu sual thu kan soi ngai lo ani china kan soi tawang khan sumpai ringot kan soya soma pakhat pe ro chumi khami pe ro ti ringot ti ro kan soya sual om to lo kan khotlang sual le tin sia chu kan thriu om me mitin biagin ade po ni se sual hi tu man kan soi ngam lo ba sual lo ber de thak ber zu ero kan sei cham chi ni zu chu kan mosit tak ani zu in pa kan mosit na zu zuar kan mosit amara chu mi nun na suat tura dam toi ne na mi asang asing atnam pum ram pum suat theina drugs dealer tero kan hukana
với nạp hay chuan mi gần đêm ni lâu xe kan rong bol tu te ngei po hian mi ho sa kan pak le tu gem ti hi in en ang o kan rong bol san hi sum le pai wang ani chuan engai pastor emo Abraham pun na hi ka dir kher ni thiam na de ka lo nei ve ni chuan engai pon lama na ga tho mai lo hey tu na jon NGO kan tiang te oma ani lo pon zirtir tu na te school lam na te engamo awmang chu ani lo le business lama man te emo mania marketing lam lo ti ve te dor hon te mo sum pai zonga poisa mu theina kha alo ngai to zo tu la ni maro chu Yesu Krista le akau ran ka chom ta na kan tia pastor na kan thang ta ro ro ni chuan kan tumber chu kan kau chan kau kan ni chan ha kan hrianga nakin nuwa kan nom na hatiang rigot kha chu kan ngai to tur ani bik lowa ti chuan heti hemi chungchang sei tur tam tak po mang retirement kan nei hona plan kau thanin denomination in plan welfare fai tak anayem pension na kan hona tur nei lovin na tur nei lovin rongbol du te kan mai do nem ni hemi chungchang hi chuan kau than pum ina rodel athiam ke angai ni plan strategy thatak tam atuan ngai ni indu sakna manipulation indu sakna hi chuan manipulation po hi nge ni thana hian ure nau ni wang thian tha ni wang thian te fa ni wang chumi fa ni wang khami nau ni wang tiangin indu sak hi ania heng indu sakna te hi thil thalo tak mai nia khovelina chinga ke ni phaituna thalo na view po soi tu kan thrimang to lawang amaro chu kan indu sakna hi mi pakhat qualify lo diu mai entil na thil pakhata na ram dila kalau du saka wangin he ta mamo ngoi qualify tak mai kum rei thok thei tur kha hemi qualify lo zit kum khat po thok mu mal thei lo tur phang khan kalau tong dei theya ti chuan thiam na zonga po soila thiam na in min lo diu mai an tho chu thil hreom diu mai ani thina chuan mani mil te mi hring chu am ngai nia chung mil te po chuan he intu sakna kan ti ai hian mani mil i than jok to ania manipulation kan ti po hi oma unau po wang te ka thana le zel le pola te po chumi na soi to chuan zom thupong tiang chi diu hi theya thina zel po alani hi heng te hi thil thalo tak ania committee meeting ngai pe chuan mi pui tling pakhat kan ni to chuan nge mi thu soi ban phar mai tur lo support mai tur kan ni bik le mang ti chuanin ai politics te po soi ila ke ni chu politics kan lana poku sui kolina poku sui kan ti hi kan nei na le tuka ni pakhat kan mi war toina athu sui piang chu thale dik le kan bor kha ani khal zel mai a etiang te hi kan dan tu ani lo ri tu te phei chu thuro ngan nem rul pu yang a fing tu tia iso min shil kan ni a fing tak me kan nga ya pakhat kan in control chuan thil dik to lawa chu thil dik to lo chu ko thana chuan thil ten mai ani chuan in khom na le concert show ti hian da in khom hian mi pui zai kan ti hi in chi kula mi pui nge zaya worship leading group au ti hi music band hi lo top ta thut se mi pui kan zai mi eng ti te worship kan ti chi ti tu na cha lar chho chiama hovela ero chuan
ma sang deu tho tanga engmo zat kalta tanga lar kha ania ini azan uni lar khadin lar chhole chu ania worship apoi mo ber chu halai mu ber chu Isua Krista mai na pathian mai na pathian hi ani turani an zai tui na te ruat ni lovin pathian kan fak na wanga kan zai tui na hi ani turani a chuan kan music te po hi Christian music deu hi om ve nia hetin kan ti tak na reggae te amo boogie kan ti ante amo hard rock pa nge te kha Christian love ti na ero chu ni ho lo se Christian music deu hi om thina amaro chu emi chu ke mani a kan man thiam da na zirin om ve leng rinna thanlen om to lo rinna kan thang lian em ti ila kan thang lian yo hlom thong ti thenga amaro chu ke mani thiup hianin en ila ke ni tuna thu sei tu phei chu pa te tawa Christian isa reng kania kapu hi a hun nu nung lama chuan Christian a an let ve an thia chuan kapa hi kapa hnuwa ani ta kapa hnuwa kapu hi Christian ani ve ti kha nia ai ma pawh ni se a thla zawng chuan Christian generation pahnih ani lek mai a thum na pawh ti thenga ma chu an rul a pahnih na chuan Christian na pawh hi ala review lo a ti theng ong le lamang chuan a kum zawng chuan kum tam tak lo ni to a thang lian tur chu a lo ni to ani ma ro chu thang len hi har nganga kana te hian in ti har thar na ni kan ma mo a pastor te pon hetiang lo sei tam se lay minister te preacher kan ti ang chi zong sum te pawh hian thian thu hi na sa takin share se ngai to se in share se YouTube a khoi amo a sermon te la khoma miron thui kol mai lovin an mani nun zong pal tlanga an study a an nun pal tlanga an lo thit film le a ke mani ta na thatu ran ti ang chi kha ron soi thin se an lok pui le ang chuan ke ni pan ti tak na ne ti tak thang na ne lo ngai thai la chu ban lok lam dan tu chu ani Isua Krista kau that na nia kau that man ti reng hi kan thane mai lu da kau that te kan lo na thei ani chu ban kan thane mai na te pawh hi chang chuan en dik a ngai nga chu ti rualin kau that hi kan hing lan na tur emo min kan lak na tur mi na min ngai ro pui na tur mi za kan phor na tur mi za kan kai na tur ang leka fashion anga kau that kan man ero chuan kan ti swalang Isua ti sinatlan kau that ania mi hring lama chuan kan thling lo le tawang thling lo chung pon za tak le ngai hlu takin rung bol zen chon thang na ko le